Kohhran mipuite, kan Lalpa Isua Krista hmingin kum thar chibai ka buk cheu a. He hun min hruai kaitu kan Pathian hian taksa leh thlarauah malsawmna tam takin vur cheu sela, hriselna tha pawh pe theuh cheu rawh se. Tin, mimal tinte pawhin Pathianin he hun min hruai kai hian keimahniah duh leh beisei a nei ang tih ring ila. Chu min beiseina chu kan tihhlawhtlin theihna turin Pathian hnenah lawmthu hril chungin a hnenah i inhlan thar ang u. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Thuhriltu bung sarih chang 29 Thuhriltu bung sarih chang 29 Ngaiteh hei hi ka hriat chhuah tak chu a ni. Pathianin tluang taka nung turin mihringte a siam a, anni erawh chuan an tikhirh khan zo vek a ni tih hi. Zawlnei Jeremia bung 29, chang 11 atanga chang 13 Jeremia bung 29, chang 11 atanga 23 Nangni lama ka rilru put zia chu ka inhre si a, in hun hnuhnung tawpah chuan beiseina pe tur cheuin thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah asin. Tin, min lam anga ka hnenah in rawn tawngtai anga ka ngaithla ang che u. Min zawng anga in thinlung zawng zawnga min zawn hunah chuan mi hmu ang. Min zawng anga in thinlung zawng zawnga min zawn hunah chuan min hmu ang. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Hmangaihna avanga min zawng chhuaktu kan Lalpa leh kan Pathian, i malsawmna kan dawn te hi kan that vang te, kan phu vang te, kan thahnem ngaih vang te a ni lo. Lalpa i hmaah hian chhuan tur engmah kan nei lo. I khawngaihna avang liau liauin hun thar duhawm tak mai, kum thar te min han hruai kai leh te hi a ropui kan ti, kan lawm a lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian Lalpa kan chan kan van neih zia te hi inhria a, lawmthu hrilh a, nangmah fak leh chawi mawi a, i rawngbâwl a, i duhzawng thil tha ti thei tur te, kan tana kawng tha min buatsaih chu hrefiah thiam thei tur tein min buatsaih la, kan ding leh veiah nang lo tang la, kan hma min hruaisakin kan hnung min dawlsak ang che. Chutiang taka Lalpa i thu te kan nuna awmze neia a lo riak chhuah theihna turin kan thusawi tur tlawm tak te i mite tan mal min sawmsak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Hei zaninah hian kan hriat angin kan thupui tur kha Pathianin thil tha min tihsak a duh, Pathianin thil tha min tihsak a duh tih a ni a. Thupui hi then thuma then a ni a, chung thupui then hmang te chuan thei ang angin Pathian thuchah sawi kan han tum dawn a ni. A hmasa berah chuan Pathianin kan tan thil tha min ruahman sak thin, Pathianin kan tan thil tha min ruahman sak thin tih a ni a. Rom lehkha thawn bungria chang 28 ah chuan Pathianin kan thatna tur hlirin min thawhsak thin tih kan hmu a, hei hi kan hriat chian a pawimawh khawp mai a ni. Bawhchhiatna avangin mihringte chu suala tlu boral mai tur mahni pawh inchhandam zo tawh lo kan ni. Amaherawhchu chu Pathianin a hmangaihna nasa tak avangin min hmangaih em avangin a fapa mal neih chhun min pe a, chatuan nun kan neih leh theihna turin a lian atanga te ber thlengin chhandam kan nih theih theihna turin ran in tlawm takah tlawm takin a lo piang a. Kraws-ah mualpho takin kan thih ai a thi a, thihna hneha kan thawh leh theihna turin thlan thim ata ropui taka kaihthawhin a awm a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan tiin Pathian hmangaihna ropui tak mai Chanchin Tha Johania ziak bung thum chang 60 ah hian a lo lang kan hmu a ni. Chutiang taka hmangaihna avanga min zawng chhuaktu kan Pathian hian chatuan nun kan neih theihna tura Fapa Lal Isua Krista kawng min lo sial sak hi a ropuiin a hlu em em a ni. Kum hluia kan nun dan te, kan awm dan te kha han ngaihtuah let ila. Kan chunga roreltu hi kan mihringpuite ni ta se. Lei dan ang hian dik leh fel takin ro min relsak dawn ta ang se. Dam tlak hi kan awm lo maithei a ni. Kum thar hmu tlak hi kan awm lo maithei. Chuti chung chung chuan kum thar kan han Lalpan min han hruai thleng thin te hi ngaihtuah chian chuan a ropuiin a hlu em em a ni. Nun nei lo ten suala boral lova nun kan neih theih nan te, misual ten kan sual kan sim theih nan te, Rilru leh taksa dam lo ten damna kan chan theih nan te he hun tha hi Lalpan min buatsaih sak leh ta a ni tih hi i ringhlel lo vang u. Mihring te chu rinna chak lo, ringhlel thin, mahni hmasial thin, duham thin kan nih avangin Lalpan kan thatna tura kawng min ruatsak te hi kan hrethiam lo fo thin a ni. Kan duh zawng te, kan nawmsakna tur chauh te hi kan tana kawng tha emaw kan ti thin. Chutiang mi chu kan nih avangin Pathianin kan tana kawng a buatsaih hi kan tana tha a ni tih hi hria ila. Kan tan engkim, kan thatna turin engkim a hria a, chuvangin a hnenah hian tlu lut mai ila, kan thatna turin engkimin min hma min laksak thin a, hma min ruah sialsak thin a, min ruahmansak thin a, min thawhsak thin a ni tih hi zaninah hian i pawm mai ang u. Chutiang anga Pathian hnena kan tluk luh thiam chuan Lalpa thatna hi a tharin kan hmu zel dawn a ni. A dawt lehah chuan Pathian thu anga kan nun lovin keimahni kawng kan ti bum boh thin. Pathian thu anga kan nun loh hian keimahni kawng kan ti bum boh thin. A hmain ka sawi ve tawh thin. Kan pi leh pu, kan Kristian hmasa te, kan Zoram Kristian hmasa te chuan piantharna thu an sawiin, Ka piangthar an ti ngai lo. Lal Isua hi lo ring ve tawh rawh u. Chanchin tha hi lo pawm ve tawh rawh u. Pathian thu lo awih ve tawh rawh u, an ti a. Chumi ringtute chuan Pathian thu awiin an thil tha lo tih te an sim a, nun tharin an nung a, nun dan dang an nunah nun danglam a lo lang chhuak thin a, chu chu miten an hmu thin a ni. Tunlaiah chuan mi inchhandamna kan chanin ka piang thar ta kan ti a, kan hlim a, kan lam a, kan lawm a, a lawmawm a ropui khawp mai. Nimahsela piang thar inti si, thu awih chuang si lo, mahni nuna danglamna awm chuang si lo, pian thar hma ang thova nun hmang kan tam lutuk hian Zoramah hian sualna a tipun lun thin niin a lang tlat a ni. Eirukna, hlemhletna, uirehna, inngaihna suala tlu, sex hmanga nau paia pai tha leh duh si lo, nau ti tla maw? Pawng sual leh tual thahna tam lutuk te hi hetiang chi thin te hi tute nge? Piangthar inti, Pathian thu awih duh si lo te hi kan ni lawm ni. Zaninah hian kan inngaihtuah chian a pawimawh khawp mai. Khawvela hlauhawm ber chu Pathian thu awih loh hi a ni. Rawngbawltute leh nemngheh rawngbawl hnathawktute meuh pawh hi kan fimkhur a ngai a ni. Pathian thu Bible a kan hmuh te aia kan theihna te, kan finna te, kan remhriatna te chhuanga Kohhran rawngbâwl hna kan kalpui fo thin ni a lang te hian Kohhran leh a rawngbâwl hna ah hian harsatna min siam fo thin niin a lang tlat a ni. Kan in en let hi a pawimawh khawpin ka hria a ni. Mihring hmasa ber Evi leh Adama te khan Pathian thu an awih loh avangin nasa takin an tuar a, anmahni avangin tun thlengin khawvelin kan tuar a ni. Nova hun lai pawhin ti rawh u, an thu awih lohna avangin tui a let a, anmahni Nova chhungkua te mai bakah anmahni beltu. Ransa leh sava te chauh lo chu an thi fai vek a ni tih kan hria a ni. Pathian hnam thlan Israel te meuh pawh Pathian thu an awih lo fo thin Bible ah kan hria. Chung Pathian thu an awih lohna vang chuan nasa taka hrem leh tih duh dah an tuar a. Anmahni leh anmahni te an indo va, a changin hnam dang nen an indo va, rei tak tak hnam dang te salah an tlu lut a ni. Heng mai bakah hian Bible ah hian Pathian thu awih lohna vanga tuarna tam tak hmuh tur leh hriat tur a awm a ni. Tin pakhat kan sawi leh duh chu hei hnam dang Pathian thuhril te hi kan hmu thin a. Hei khawvel huapa thuhril tu ropui Billy Graham-a te meuh pawh hi an thusawi hi ngaithla ila Pathian thuril pui pui hi an sawi viau lo. Pathian thuril tak tak hi sawi tur, an sawi hi hriat tur a vang a ni. Amaherawh chu an thusawi hian thil a ti thei tlat si a ni. Engvang nge kan tih chuan an nunin a lantir thin a, an nunah khan Pathian thil tih theihna a lo lang thin a, chu chuan mite thinlungah Pathianin hna a thawk a, thil a ti thei thin a ni. Keini Mizo te hi Pathian thu duh kan ni a, Pathian thu pawh hi kan hre ril khawp mai, a sawi pawh kan sawi thiam. Zu hmunah meuh pawh sawmthut dawl hi kan tam lutuk a ni. Amah erawh chu engatinge kan thusawi hian kawng ro a sut theih loh? Engatinge kan piantharna te hian rei a daih theih loh? Kan Pathian thu hriatna te hi kan va hmang tangkai lo em? Intih thlarau mina hengah te hian kan fimkhur a ngai a ni. Pathian thu Bible aia rau a taka pawm hleih theih si loh. Lalpan a ti tih a huai tak taka Pathian thu anga puan chhuah Inti thlarau mite kan va han tam ta em tirh u. Bible thu te aia thinlunga lo lang kan ngaisang zawk a. Thinlunga lo thleng apiang hi Pathian aw emaw tih te a awl thin. Thinlungah hian Pathian aw a lo thleng thin chu a awm ngei mai. Amaherawh chu a lo thleng zawng zawng hi Pathian aw a nih si loh avangin fimkhur a ngai a ni. Lalpan a ti tih a thu kan puan hian Lalpan a tih tak tak chuan Pathianin a tih tak tak a a thu min puan tir tak tak a nih chuan za a za a dik ang. Chutiang a nih si loh chuan kan Pathian hi dawt sawiah kan puh tihna a ni a, a hlauh awm a ni. Zawlnei Jeremia hute hun lai tang tawh pawhin zawlnei der thupuang thin Mi tam tak an awm a, Pathianin a huat a huatzia kan hria a ni. Chuvangin intih thlarau mi naah te hian kan fimkhur a ngai a ni. Intih tih a tel tawh hi chuan a fel lo, chapona a keng tel a ni. Pathian duhzawng a ni lo. Intih thlarau mi na, intih piangthar, inti piangthar, intih pianthar maw? Intih tih tel hi chuan a fel lo a ni. Thlarau mite, piangthar te hi chuan an sawi an sawi lo. An nunah hian Krista hmel a lang a, chu chu miten an hmu a, anmahni kaltlangin Pathianin hna a thawk thin a ni. Chuvangin intih thlarau mi viau te hi a ngai lo. Keimahniah hian Krista hi lang chhuak mai se, chu chu a pawimawh a ni. Tin, zaninah hian thalai kan tam bawk a, thalaite puala thil tlem han sawi kan duh a awm a. Hei kan kohhran hi kuminah hian a kum hlui a ni tawng chu KTP ah kan tel ve a, a nuam ka ti khawp mai a, amaherawh chu kan chak lo va, kan tel tam lutuk thei lo va, amaherawh chu ka lawm viau rualin rual awhna em em mai pakhat ka nei a awm a, kan nula te chu an tha, an fel, an inpe khawp in ka hria a, a lawmawm ka ti a, ka duh khawp loh thin em em ka rilru tina thin chu kan kohhranah hian mipa fel tak tak, tlangval fel tak tak, Inhmang tha duh se, Kohhranah hian tel tha duh se, Kohhran leh thalai ina an hman tangkai lutuk tur talent nei tha tak tak inpe duh si lo kan tam lutuk hian ka rilru a tina thin a ni. Vawikhat tlangval ve manah, vawikhat thalai nih manah, engatinge Pathian tan hian kan inpek theih reng reng loh ni? Nakinah chuan kan that lai te la chuai anga, kan chak hun te la liam anga, chung hunah chuan inpe dawn pawh ni ila, kan hun a liam tawh ang. Chung hunah chuan inti thar dawn pawh ni ila, Pathianin min hman theih hun kha a ṭam a tawp tawh mai thei a ni. Kan kokir thei tawh dawn lo. Hei vawiin ni khat a ni a, nimin kum hlui kha kokir tumin au au mah ila kan kokir dawn lo. Chutiang chiah chuan kan ṭhalai ten inhriat ka duh chu, in ṭhat lai hun hi Lalpa tan hmang rawh u. Nakinah chuan in inchhir hunah chuan a sawt dawn lo. Tun huna theih tawp a Lalpa tan Kohhran tana in inhman hi malsawm dawnna kawng pawimawh lutuk a ni. Tuna in inhman loh chuan entikah mah in inhmang lo vang. Chuvangin he kum tharah hian rilru thar, thinlung thar pawh ila kan tlangval fel tak tak te hi Kohhran leh KTP Kohhran kut ke ban ni turin inchher hriam teh ang u. He kum tharah hian rilru thar i pu teh ang u tih hi ka sawi hmasa duh a ni. Kan thalai tam tak te Pathian duh danin kan nung lova. He nun hi ka nun hi ka ta a ni tiin mahni duh dan dana nun kan thlang a. Awm lohna turah kan awm a, belh loh tur kan bel a, kawm loh tur kan kawm a, chu chuan kan nun min ei chhe thin a ni. Hmangaih taka min kuangkuahtu nu leh pa te chhungte aiin ruih theih thil kan thlang a, ti rawh u. Mahni inah pawh leng lovin kawm kar kan bel a, ruk kan ruh a, Mipat hmeichhiatna leh sual tinreng kan khawih a, kan hriselna te, kan taksa te, kan thlarau nun thlengin kan intichhe vek mai hi a pawi em em a ni. Chumi rah chu a duh lo, a duhawm lo ngawt mai ti rawh u. Hma tak takah thlanah kan invui liam a. A zirmi ten a thil chhutmi ten an sawi thin. Tun kum sawm chhung hian thlan mual tam berah hian kal ila, nu leh pa leh kum upa te leh naupang te aiin thalai te thlan a tam zawk a ni. A la dama te lah chhungte ti luhaitu, chhungte phurrit, Kohhran leh khawtlang ti mang angtu kan tang mek a nih hi. Chhungte thla zar hnuaiah a tui tha tha ei a, silhfen tha tha inbel inbel ten kan kawng kan ti bum boh zo a. Kan kawng kan thlang sual a, rilru taksa leh thlarau ri thei em em in kan insiam mek a ni. Thu awi lohna rah hi chu a rapthlak ti rawh u. Tin, nupui pasal zawn kawngah te hian fimkhur a va han ngai em ti rawh u. Nungchang tha Pathian ṭih mi aiin hmelah kawppui tur kan zawng a. Ti fuh lo fe fe chu kan tam a ni tawh u. Hmeichhe thenkhat lah hian Kohhrana inhmang deuh te aiin pa deuh kan thlang a, pa deuh kan han duh a. An pa leh lutuk a, inneih hnuah meuh chuan nupui kha khuangah kan tang a, an vaw zai an vaw zai tawh mai a ni. Mipa te pawhin Hmeichhe nungchang chang, hmeichhe nungchang tha, Pathian ṭih mi aiin hmel tha kan zawng lutuk a ti rawh u. Hmel tha uire, hmel tha pasal fanau uire san kan va tam em, fahrah kan va siam hnem em ti rawh u. Upa ten an sawi thin alawm. Hmeichhia chuan nungchang a that loh chuan an hmel that poh leh an ngeiawm ting mai a ni an ti. A dik tak maw? Kan hria alawm, Samsona pawh Pathian duhzawng chu enge ni tih a thlan aiin, Pathian duhzawng ngaihthlak aiin a hmel duhzawng hnam dang mi ring lo mi a buaipui a, nupui a neih a tum a. A tawpna chu rapthlak a ni. Rethei takin a thih phah a ni tih kan hria a ni. Sam ziaktu chuan, I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, aman a ti vek ang, a ti. Pathian kutah hian kan nun chu thui tak chu kan innghat thin, kan innghat ngam. Mahse, aman a ti vek ang tih lai hi kan ring tluan chhuak zo lo fo thin niin ka hria. Hemi kawngah hi chuan rinna pa kan tih mai Abrahama meuh pawh kha dem a kai vein ka hria. Pathianin chi tam tak thlahtu atan A lo tiam tawh a, chumi ring zo lo chuan a nupui Sari nen ruahmanna dang an nei a, chutiang tur chuan hma an la a. Sari atanga chi tam tak te pa lo ni tura Pathian thuthlung chu bawhchhiahin a awmpui nu Hagari lakah fa a nei a, Ismaela a lo piang a ni. Amaherawh chu chu Ismaela chu Pathian remruatnaah a tel si lo avangin, chu Ismaela ngei chu Abrahama chhungkuate zinga ṭahna leh manganna thlentu a lo ni ta a ni. Ani tunah hian chu Ismaela chu tunge? Israel-te hmelma lian ber chu Arab ho a ni. Chu Arab ho thlahtu bul chu he Ismaela hi a ni. Tun thleng hian Ismaela thlah Arab ho te chu Israel-te mita khan chhuk awm ang, an ti an mit ti mimtu, an mut ti tui lotu, thlamuang taka awm tir thei lotu tun thlengin an ni ta reng mai a ni. Mi tam tak chuan Pathian thu awih te hi, Pathian duhdana nun te, heng te hi a hahthlak kan a hahthlak awm mang e aw an ti thin. Pastor nih te, Kohhran upa nih te, rawngbawltu nih te hi a peih awm loh, regular taka inkhawm te a ngai a, mahni chak zawng pawh a tih theih loh, mahni hlimna zawn pawh a theih loh, a peih awm loh an ti. Kan ring em? Amah ro chu maw, a tak takah chuan maw, Pathian thu awih loh hi a peih awm loh daih zawk. Kan chunga harsatna te, natna rapthlak tak tak lo thleng thin te a vai chuan a ni lo. Amaherawh chu harsatna mang anna, natna, thihna thleng pawhin tam tak lo thleng thin te hi Pathian thu kan awih loh vanga lo thleng thin a ni tlat alawm. Chutiang ang han hmachhawn meuh chuan maw, nun hi a hnual rawih mai a ni. Chu chu a hahthlak zawk daih. Pathian thu awia hahdam taka mut a, Pathian thu awia thlamuang taka biakinn a thut a, duh leh muthlu ang i muthlu mah ila a pawi lo. Pathian thu awia hahdam taka awm aia Pathian thu awi lo a hriawm tinreng tuar kha a hahthlak daih zawk a ni. Chuvangin kan thu awi lo rah te tam tak thil rapthlak tak tak a lo thleng thin. Chuvangin Pathian thu hi awi mai ila kan kawng bum boh tam tak hi a lo rual rem dawn a ni. A pathumna kan then thumna ah chuan Pathian thu anga nun hi malsawm dawnna a ni. Pathian thu anga mal nun hi malsawm dawnna a ni. Bible-a malsawmna kan hmuh thin hi Pathian thil pek, thlarau leh taksa thila kan thatna tur mimalin emaw hnamin emaw a dawn thin sawina hi a ni a. Chu malsawmna bul chu Pathian a ni. Malsawmna chi hrang hrang hmangin, hmanraw chi hrang hrang hmangin, thil tinreng leh mi tinrengte hnenah malsawmna Pathianin a pe thin a ni. Pathian chu engkim enkawltu, an thatna tur tawka mamawh tinreng hretu a nih avangin a malsawmna dawng turin a thu kan awih a pawimawh a ni. Tih loh zawk tur tiin emaw, thlan loh zawk tur thlangin emaw Pathian hi kan hawisan a thiang lo a ni. Hei dam rei te pawh hi Pathian malsawmna a lo ni khawp mai a. Kum 80 mi pa pakhat chuan a ti alawm. Kei chu Pathian thu ka awi a, ka hrisel a, ka vanglai angin ka la chak a ni a ti. A. Tin, ka thiante erawh chuan Pathian thu an awih ve duh lo va, an bawrhsawm em em a. Tunah chuan an thi zo tawh hial a ni, a ti. Ngaihtuah a ti zui a ti thui khawp mai. Pathian thu awih hi dam reina a ni. Tin thu awihna hi tawngtaina nen pawh hian a lo inzawm tlat alawm. Johana bung 15 chang sarih ah khan kan hmu a, Nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmahni a awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang, a ti a ni. Chutah tak chuan tawngtai hlawhtlinna chu thuawihnaah hian a awm a ni tih chiang takin helaiah hian a lang a ni. Juda lal Hezekia kha kan hria a, Pathian thuawih tak mai a ni. Pathian duh danin ro a rel a, Pathian pawhin nasa takin mal a sawm a, a hmelma te pawh a hnehsak thin a ni. Tum khat chu Lal Hezekia chu thih ngamin a dam lo va. Chu a natna chungchangah chuan Zawlnei Isaia hnen atanga a hnena Pathian thu lo thleng chu hei hi a ni a, I chhungte awm dan tur rel fel rawh, i dam chhuak zo dawn si lo va, a ti. Chu thu Lal Hezekia'n an hriat meuh chuan bang lam a hawi a, ṭap zawih zawihin Pathian hnenah a ṭawngṭai a. He a ṭawngṭaina hi ngaihtuah chiang ila, Aw Lalpa, i hmaah thutak leh thinlung ṭha famkim pu a ka lan ka awm ṭhin zia leh i mithmuha thil ṭha ka tih ṭhin zia kha khawngaih takin hre reng ang che, a ti. Pathian thuawia a duhdana a nun thin zia chu Pathian khawngaihna dilna hmanrua tan a hmang ngam a ni. Nang leh kei hi zaninah hian i inngaihtuah teh ang. Rawng kan bawl a, Pathian duhzawng tia kan inhriatna te hi, Pathian tana kan inpekna te hi, theihtawpa rawng kan bawl nia kan inhriatna te hi.